Turkey le Syria a lirnghing tuar te chan chua na kalmeka Turkey chuan chan chua na anzo feltrana rampahnia hian thiza chu alo bera mi singthum le sangruk antling toa Turkey a hian nunna chanan tam hle a he thubuat sai thleng hian mi singthum sang khatzaruk somli pathum an thi to niin an disaster management authority chuan an soi lirnghing hi hrilhlawk theiani lowa hrilhlawk theiani poin second ni khatbak ani ngai lo tia scientist te soikara Turkey le Syria a lirnghing tur hi ahmani thumla oma dikdeu main hrilhlawk tu an lo om thunga ahming chu Frank Huger bi chania Dutch researcher niin lirngin ma ni thum kalta khan Twittera Turkey ale Syria hian lir magnitude pasari point panga emo a ayana inemo a nging done tin a map ada chuaka nithum nuwa athu soi hi thlengdikin lirngin na mun tur map a siam po hi adik thokhat hle hepa hi zol neiro anilowa solar system geometry atokania planet le thate vantheng renga thilom te le lirnging inzom na lamzir tu ani thale planet te hian hibnan nei thewa anom dan zirin lirnging a insiam theiti hi an ngai dan ania hemi chungchanga hian science huang chunga in hialna atam hlea vantheng renga thilom te hian lirnging an thlen theiti hi theory ania fin fiana omlove Frank hian lirnging tura hian hrilhlawk na anei nual toa thlengdik tok te a omlovin ti anom lain tuna adik zialanga an theory hi paithak theina turin fin fiana engma aom bik lowa an zirchiana hi arin tla ke tipol anom vebok a hrilhlawk na chungchang hi soifein Frank chuan February ni thuma ka hrilhlawk na kha zirchian na tanga soikania hun kaltowa helai biala lirnging lo om to te zirchiangin atmosphere in thak danglam dan kanena chumia tangchuan hrilhlawk na hi siam thinani atia February ni thuma khan lir hi navak lovina nging towa katumber chu tuna lirngin na biala hian reilo te hnuwa lirpuya nging mai theiti mipui hriat tir kha ania nithum hnuwa aron nging don tiro khachu ka hrelok bik lo ati zirchiana nei dan po tarlan chhun zom zelin hun kaltowa lirlo ngin to dan tele planet rang rang te om dan chu huam zau tak main kanjira chuta tangchuan kalkong bik pattern nei kanjong le thrina chumi hmang chuan lirnging tur chu kan hrilhlawk ta thrina he hrilhlawk na hi athok thaviau ni na lang ati hetila hian US Geological Survey chuan lirnging tur hi eng scientist main an la hrilhlawk ngai lo tin Frank ale a hrilhlawk na hi an pom lowa Frank avek chuan science pa ngaya chuan planet te hian planet danga ngong an neim ti hi zirchian ani ngai lowa chuwangin kan zirchian na an pom ngai meulo mase kan zirchian na tangchuan ngong an nei na lai hi alang chiang si ani hun kaltowa lirngin dan le planet te om dan atangin khoila ya nge lirangin le don ti chu arin lok theya mase engtika nge ti te a epicenter tur takte ro chu hriat thei ani chuanglo abor vele ro chu achiang ruak thung tina soya Turkey lirnging ture ro diktak maya a hrilhlawk thei chan chu ahmain navak lovin alo nging toa chuwanga a ngin na hmun tur chu rinlok thiam olsam ta nina soi Frank hian India baka Afghanistan le Pakistan te chu lirnging rap thlak tham tak tuar theidin muna anding nina hrilhlawk le boka rinlok kanaya chuan Pakistan le India mar chak a hol tlanga hei hi tamtak chuan lirngin na lai tur ninan ruat mase Frank chuan hei hi purple band kantimaya lirngin na turani ti nei ro chu ani lo thunga
atmosphere a danglam na a om theina lai tur ni in lirnging chua theina rem chang zinga pakhat ani zo ke ati kumsang ni le pakhata India hian liralo nging to planet om dan te nena khai khinin lirnging hi athlen theina rem chang oma angin chuan Afghanistan atanga intranin Indian Ocean thlenga nging theiania za in achiang e tinai ro chu ni lowa ma se lirngin theina mi te anfim khur thiam theina turin kan soi thin ati nimin mai khan asama magnitude li borvelin lir hi anging det bok ani kha Turkey le Syria lama khan let le taila UN noya chan chuan na thok tu te chuan Turkey atangin Syria anlu tran meka Syria hian ramrang rang te chu tranpui tura an tho chua ve me ulowa wangin an dem tran hlea chan chuan na hi Turkey a chuan UN lam hian an tel fel tran achom dol na chena hun le ei turte zirna le rilrulam har satna an to lo na tura kai hruai te chu maba ka anda to a tlom ngai pol te chuan Syria chu tundin hmuna ngai tua zual an nga ya thangkhat lian don in dona an machona in tuntrum lir nging hi an tuarna zok anti Turkey lama kholian tak tak te arik tlut lain Syria ero chuan ramdang atanga tranpui tu hi an lutlem hlea Turkey nena an in rina khopakhat Idlipa harama phei chuan building in adel te chu andam tolo tura an ngaya an ruang phor chuak turin nopang thlengin an thok chuaka Spain atangin doctor then khatan thlenge tilawa chuan ramdang atanga pui tu an mulo Turkey lama chan chuan na thowa hian chanchin lungchia thlak tak tak nizan masalam thlenga an biak po thei ma se kang mei chua wanga biak tu rom talo te po anom lain thilmak ti thei tur te po aom ve boka gazian te pa building chimina chhil mithren khat chu darkar za som sari nuwa him taka chan chua ania chuti rualin building chimina del to anlak chua lo po antam hle ni turani pathiani khan khuwa alum dewa lirnging in tran na bul karaman mara sa chuan mit hitroi rim anam tran to anti lirnging a hian Turkey in soiselan hlo na laya oma kumsang khazakwa somkwa pakwa lirnging an lo tuar to in anom na lai hi lirngin du na hmunani tia chianga ma se tuna building tam tak atlusopa chungji nga chuan building sak thar te potel Turkey a lirnging chungchang zirtu scientist te chuan lirangin chuan chiatna athleng na sadon ania chuwangin kan khopui te hi kan lo in peilo ka ngai kan dan thei ani don lowa ma se chiatna thleng ture ro chu kan ti nep thei ani tin sarkar an lo hril to thin building hi tunan president Erdogan a kai roi na hnuaya an sana sa hlea lirnging laka ahim na lam an ngai poimo vaklo nia tarlanani building tharte achim tak ruma chuan mi pui thinarima sarkar chuan contractor te an han hling thalea lirnging laka him building sakdan tura an saklo chana hian Turkey sarkar chuan dem a hlo em thung achim dan te kha on ruai roya chimani lova chunglama tangin nuailama a optharop tlang puya an sakdana hian a himna lam an ngai poimo lo hle tinani anti Turkey hian building sakdan tura in kai hruaina thatak kaneya ma se zomero chu a hlo lem lo tranpui ngai te zon chuale chan chua konga Turkey hi an truan afum viau bok chan chua be pui hi an rambial soma thla ka nga ya khotam tak chu tranpui tu tur mulo hian ni thumte kongpuya that lo wangin anoma chet hun lai tak an bo pel tarum mayane tuntruma an chet lai chan bulpui ber hi politics thilwang nia ngayane
heiba ka hian lirnghing tamna an niangin kumsang khazakwa somkwa pakwa tangkhan chia an siama an building te lirnghing laka ahim theina turani he chia tang hian alo bera dollar tluk le ding on li le achan vevel chu tling khom turangai ania ma se khoya nge sarkarin heng poisa hi ahman ti hriat ani lo thung sarkarin rel bolna fulo wangin tuntrum lirnghing hi an torpha nihiala soyania anina turangin an thilruwa mante chu kalpui ni se chuan hei ai hian an tuarne pang anti sarkar ba ka hian engineer anin satu tele avil tu te chuan demle soisel an hlo hle boka kumsam ni pathum chung chu lirpuya nging thei tin kanin hril cham chi to a ma se chiat na thlen tur chu ti tlema hnekin kan ti tam tial tialemo ti mai turani anti atop na tan February ni sompali Valentine's Day India rama bong kwani ta na sarkar noya Animal Welfare Board of India in man ni se tia rotna chu nui izat a hloi ama wangin manani don talawa a rot tu te hian an hnuk let le to videya bong kwa turtia kwa turla nei vele chuan lo te po kha thilom thei deuh ani e